Khawvela mi maktaduai tam tak chu tih tak zetin Mari hnenah an tawngtai thin a, mahse, mi tlemte chauhin a chanchin dik tak an hria a ni. Mi thianghlim Mari nun chu khawvela a zin kawng, thuruk, hrilhlawkna leh thupuan inthup hmanga chhinchhiah a ni a, tunah hian Bible phek karah leh hmanlai chanchin ziahna thenkhat a thuruk Mari chanchin kan ngaithla dawn a ni. Pakhatnaah chuan engtin nge Josefa nen an intawn? A tira an intawn dan chungchang chu Bible-ah ziah lan a ni lo a. Tin, Josefa nen an inneih hma a, a chanchin pawh sawi lan a ni lo a. Chanchin tha Mathai leh Luka ziakah Vantirhkohte Mari hnena an inlan atangin kan hmu tan a, chutih lai chuan Mari leh Josefa te chu an inhual tawh a ni. Bible chuan engtin nge an intawn tih min hrilh lo a, mahse, thuziak pahnih, Proto-Evangelium of James leh Gospel of Pseudo-Matthew te chuan thawnthu thu ruk chu an pho chhuak a, an sawi dan pawh a inang chiah a ni. Mari kha Jerusalem-ah piang a, kum thum a lo nih chuan a nu leh pa, Eni leh Joakim te chuan Jerusalem-a temple-ah hruaiin Pathian hnen an hlan a, chu temple-ah chuan a naupan lai hun zawng zawng chu a hmang ta a. Kum 14 a lo tlin chuan puithiamin chutah chuan a awm thei tawh loh tur thu a hrilh a, pasal a nei tur a ni. Khang hun lai kha chuan hmeichhe pasal nei lo chu an dinhmun a derthawng hle a, Chhainawmna leh kut thlak te pawh an ni fo thin a ni. Chutiang atana venghim turin pasal a mamawh a ni. Mahse, Mari chuan a rilruin thuruk vawn tlat a nei a, kumkhua a virgin a duh a ni. Tichuan, puithiam chu chhinchhiahna dilin a tawngtai a, thuthlung a dawng ta a. Juda hnam zingah mi tha, dik leh rinawm zawng chhuak tura tih niin Chungte chu tiangkawm rawn keng vek tur a ngen an ni. Chutichuan, Pathianin tu nge thlan chhuah tur tih a ti chiang dawn a ni. Engvanga Juda hnam a mi kher nge tih chu an hrethiam lo a, engati nge chu chu a pawimawh em em? Kan hre tawh mai thei a, kan la hre lo a nih chuan kan hrefiah chho zel dawn a ni. Mi 12 ten kohna chhangin Temple ah chuan an kal a, an zingah chuan hmeithai fapa Josefa tel ve a, thing mistiri a ni. Tin, pathlawi fa pawh nei tawh a ni awm e. Tichuan, puithiam chuan an tiangkawm te chu dawhkan thianghlim a dah turin an vai chuan a ti a. Temple chhung chu a reh thap a, thawk leh khatah tiang pakhat atang chuan thing a rawn chawr chhuak a, a rawn par chhuak nghal bawk a, chu tiang chu Josepha tiang a ni. Chu tiang ro vek tawh leh hlui ve tawh tak atang chuan pangpar var rawn par chhuakin thu ro var a rawn chhuak bawk a, thu ro chu thlawk kangin Josepha lu chungah a fu a, hei hi Pathianin a thlang tih chhinchhiahna a ni. Chu mi chu Juda hnam a mi a ni tur a ni tih kha hre reng ila, Josefa chu Juda hnam Lal Davida thlah te zing a mi a ni a, hrilhlawknaah chuan Mesia chu Davida thlah atangin a lo pian tur thu kan hmu a ni. Pathian chuan pasal tur a thlang chhuak mai a ni lo a, Lal tan kawng a rawn sial sak a ni. Puithiam chuan Josefa Lalpa'n nula thianghlim chu I kut a hlan turin a thlang che a, i venghim tur a ni tiin a puang a. Josefa chu a zam hle a, a chhan chu kum upa lam a ni tawh a, Mari chu a la naupang hle si a, mahse, puithiam chuan a ti mai mai lo. Pathian duh dan chu Josefa chuan a pawm tur a ni. Hlauthawng hle mahse, Josefa chuan a pawm ta a, Tisa lama pasal a ni lo ang a, Mari enkawla venghimtu, Mari thianghlimna venghimtu tur a ni ang. Tichuan, Josefa chuan Nazareth khua a inah Mari chu a hruai a. In an thlen hnu chuan Mari chu duat takin a enkawl thin a, a hnathawhna hmunah a kalsan a. Mari chu amah chauhin in a awm thin a, a khua a har thei hle a. Chutia amah a awm lai chuan thawk leh khatah inchhung chu a rawn eng pup a, Vantirhkoh Gabriel-a a ni, ti hian a rawn tawng chhuak a. Chibai, vohbik, Lalpa i hnenah a awm. Mari chu hlauhna in a khat a, Vantirhkoh chu rawn tawng chhuak lehin, Mari, hlau suh, Pathian duhsakna i dawng e, ngai teh, nau i pai anga, fapa i hring ang, a hmingah Isua sa ang che, ani chu mi ropui tak a la ni anga, chungnung bera fapa an ti ang, Lalpa Pathianin. A thlahtu Davida lalthutthlengah a thut tir ang. Mari chuan mawlmang tak leh rilru thianghlim takin a chhang let a, Engtin nge chu chu ni thei ang? Ka la thianghlim si a tiin a chhang a. Gabriela chuan ti hian a sawi fiah a, Thlarau thianghlim chu i chungah a lo awm ang a, chung nung bera thil tih theihna chuan a hliah khuang che. Chuvangin, nau lo piang tur, mi thianghlim chu Pathian Fapa an ti ang. Tin, ngai teh, i laichin nu, a ching an ti thin. Elizabeth-i pawhin a tar hnuin mipa a pai ta a, tun thla hi a thla rukna a ni tawh, Pathian thuchhuak reng rengin tih theih loh a nei lovang, a ti a. Mari, la naupang tak, rilru thianghlim em em chu lo tawng chhuakin khawvel kalphung ti danglam vek thei tur chu a sawi a. Ngai teh, Lalpa bawihnu ka ni, i thu ang chuan ka chungah lo thleng rawh se a ti a, tichuan Vantirhkoh chuan a kalsan ta a. Thutiang chu chhinchhiah a ni a, Mari chuan thil thleng chu a ngaihtuah reng a, darkar eng emaw ti a liam hnu chuan thawm a hria a, Josepha a rawn haw a lo ni. Inchhung a rawn luh chuan Mari chuan hlauhna leh rinna nen a thil tawn chu a lo hrilh a, Josepha chuan harsatna a tawk ngei dawn tih a inhrethiam nghal a, Mari a rai tih chu engtin nge puithiam hmaah a sawifiah tak ang? A intiamna a bawhchhia a ni tiin an ngaihtuang a, duhthlan tur pahnih chiah a hria a, naute pa a nih thu a sawi ang nge? Mari chu midang nen an mu dun tih a sawi ang. Tichuan, Mari thuruk pahnihna kan kal dawn a ni. Pahnihna chuan Josepha chuan ngawi rengin kalsan a tum. Isua Krista lo pian dan chu hetiang nge ni? A nu Mari chu Josepha nupui hual a ni a, an inpawl hmain Thlarau Thianghlimin nau a pai tir tih hriat a lo ni ta a. A pasal tur Josepha chu mi fel tak a ni a, tih mualpho a duh lo va, a ruk a then a tum a. He changin a pholan hi kan la hre lo maithei a, engati nge Josepha khan Mari kha a ruk a, ngawi renga kalsan a tum? Mari chu Thlarau Thianghlimin a rai a, Josepha chuan duhthlanna khirh tak a siam a ngai a ni. A hmasa zawkah chuan naute chu ama fa anga pawm a nei a, mahse a rai chungchanga mawhphurhna lak chuan hmeichhe naupang tak Pathian chauha insawr bing chu a tih mualpho vangin khawtlang hmaah a inlan ngam tawh lo ang. Chu aia la pawi thei zawk chu mite chuan Mari thianghlimna a tihchhiat vangin Pathian thu a bawhchhia a ni an ti ang. Duhthlanna pahnihna chu a tha lo lehzual a, puithiam hma a ding a, engmah a ti lo ti a, Josepha'n chhia a cham a nih chuan Mari ngei chu a thianghlimna chungchanga thutiam bawhchhetu nia langin mipa dang nen inlaichinna an lo nei tihna a ni dawn a, chuti a nih chuan Mari chuan a rah chhuah duam lo tak chu a tuar dawn a ni. A pasal bumin rapthlak taka uire ah puithiam chuan a puh mai dawn si a. Chung hun laia hmeichhe uire te chungah chuan eng nge thleng thin? Israel ramah chuan nupa rinawmna chu Juda te dan hnuaia lungphum pakhat a ni a. Midang laka nau lo pai te chu thi tura hrem thei an ni a, nimahse thi tura hremna dan hi chu an hmang khat viau thung. Khawtlang endawngna leh enhniamna te erawh a nasa thin hle. Joseph-a chu naute pa anga a awm mai loh chuan chutiang chu Mari chan tur chu a ni. Mari hmakhua chu a thim hle a, Joseph-a kutah a awm a ni. Chung hun lai chuan mipa te nun chu an inchhuahna chuan a kaihruai nasa hle a, an chunga miten ti duh dah mah se an tawrhna an lan chhuah tir duh ngai lo a ni. Mari rinawm lohna ni a lang chu pho chhuak ta se, lung a den a ni hi a lang. Mahse, Josepha chuan rilru tha tak a pu a, Mari leh a pum chhunga naute chu a zah thiam hle a, pa tha tak a ni. Lo ui reh ta pawh ni se, Josepha chuan Mari leh naute la piang chhuak lo chu a tinna theitu tur an awm a phal lo a, a rilru chhungrilah chuan thil zawng zawng thlak danglam thei tur Thutlukna a siam a, Mari chungchang chu a puang chhuak lo ang a, Mari leh naute tina theitu tur an awm a phal lo a ni. Tichuan, mawh a phur dawn ta a, Josepha chuan Mari humhim turin thu titluin naute chu a fa angin a sawi dawn a ni. A chan tur a hre chiang a, an khua a chhuahsan a ngai dawn a, Judate rinna bansanin a chhungte, a thiante. Temple-a Pathian biak te bansanin Mari pawh a veng thei tawh dawn lo a ni. A ruahmanna chu rang taka kal bo a, ngawi renga kal bosan a ni. Tichuan, mite chuan amah chu a dik loh zawk vanga tlan bo angah an ngai dawn a ni. Mari humhim tur chuan a hming thatna zawng zawng chu hlan a duh a ni. A in te, a rinawmna te thlengin. Rilruna leh mangang tak leh vai ruaiin mu turin khum a pan a, a muhil ta a. Chumi zanah chiah chuan a mumangah vantirhkoh a hmu a, vantirhkoh chuan ti hian a sawi a, Josefa, Davida fapa, i nupui hual Mari hi neih tim suh, a naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin, fapa a hring anga a hmingah Isua sa ang che, ani chuan a mite chu an sualte laka ta a chhan dam dawn si a. Vantirhkoh chuan Mari chungchang a rawn nem nghet mai ni lovin Josefa chu tih tur a rawn tuk a ni. Josefa chuan a mit a meng a, Pathian hnen atangin thuchah a dawng tih chu a ringhlel hauh lo a, chiang lo ruaia hriat chu a rawn chiang ta. Chu mumang chuan Josefa chu a rawn hriat fiah tir a, Thutlukna a lo siam tawh chu thil rapthlak tak thleng tur vehna atan a ni tawh lo va, chhandamna thlen theihna tura Pathian ruahmanna pawmna tur atan a ni tawh zawk a ni. A tlanchhiat a ngai dawn lo va, pa angin nau lo piang tur chu a humhim tawh zawk dawn a ni. A dawt eng nge lo thleng dawn tih chu Bible-ah a chuang ta hauh lo a, Marin nau a pai tih thu Nazareth khawpuma a darh hnuah eng nge lo thleng ta? Khawtual mite leh Temple-a puithiamin Mari rai thu an hriat hnua thil thleng chu chanchin tha chuan min hrilh tel lo a. Mahse, Mari nau a pai thu chuan mipui a thawng hle a, Temple-a puithiam bulah an chungchang ngaihtuah tura hruai an ni, tiin Proto-Evangelium of James chuan a tarlang a ni. Pathumna, Mari chuan a thianghlim zia a tih chian a ngai. Puithiamten Mari raipuar chungah lo kal an hmuh chuan nasa taka thil tisualah an puh ve nghal a, a thianghlimna chungchanga a thutiam a bawhchhia nia an ngai a. Josefa pawh a thutiam bawhchhia a ngaiin Mari thianghlimna tibawlhhlawhtu-ah an puh bawk a. Josefa hmelah chuan tih tak zetna a lang chhuakin pawi sawi lo a nih thu a chham a. Mari pawh rawn tawng chhuakin a la thianghlim reng thu sawiin Josefa chu a rawn chhan a. Mahse, chutia an sawi ringawt chu a tawk lo tawp mai. A hlauhawm theih dawn vangin Mari leh Josefa te chuan Mosia dan angin sakhaw puithuna eng emaw an tih a ngai a, Tui kha leh tui lo tak chu an in a ngai dawn a ni. Tui kha in chu finfiahna fak awm si lo va, uire nia hriatte chungchang chinfelna atana hman thin a ni a. Uirena chu finfiah theih a nih loh chuan mipa leh hmeichhiate chuan tui a bik taka puithiamin a buatsaih chu an in a ngai a, tichuan hmeichhia chuan a tisual nge sual lo tih chu Pathianin a pho lang dawn a ni. Hmeichhia chuan pawi a khawih lo a nih chuan tui chuan engtin mah a ti na lo ang a, mahse, a lo tisual a nih erawh chuan a chungah thil tha lo tak a thleng thung ang a, a pum a lo puar vak ang a, a naupai chu a ti khaw lo ang. Sakhaw puithuna hlauhawm tak niin Pathianin hna rawn thawkin thil sual tutute taksa ah eng emaw tak thleng ngei turin an ring a ni. Hei hi thil sual ti nia ngaih finfiahna awm si lo te chungchang rel fel tura Pathian hnena an hlanna a ni. Tichuan, puithiam chuan Josefa chu a intir hmasa a, a inzawh chuan amah chauhin tuma awm lohna hmunah kal tir a. Hun eng emaw ti hnuah chuan Josefa chu him pialin a rawn let leh a, Tunah chuan Mari tih hun a ni ve ta, no chu a la a, a en a, tichuan tui chu a in ve ta a. Josefa ang thoin hun eng emaw ti chhung chu a chhuak bo ve a. A tawpah chuan dam takin a rawn kir ve leh a, mipui chuan mak kan ti hle a. Anmahniah chuan Thil sual hmuh chhuah a ni si lo a, puithiam chuan aw ring takin, Pathianin in thil tihsual a puan chhuah si lo chuan kei pawhin thiam loh ka chan tir lo a che u, tiin a puang chhuak a, tichuan a kal tir ta a. Josefa chuan Mari chu hruaiin an in lam an haw a, a thinlung chu hlimnain a lo khat a, Pathian hnenah a venhim vangin lawmthu a sawi a, Heng hian a tih lan chu Mari chanchin chu pawmna in a intan lo a, Hnawl a ni. Thil tisual, thi tura hrem thei leh Pathian hremna thlengin palina engtikah nge Marin nau a neih? Isua hrin laia Mari kum zat hi Bible-in a tar lang lo a, mahse a chanchin chhui chiannaah chuan kum 14 vel chauh a upa a ni. Chuti a nih chuan khawvel chanchin a tih tur hlenchhuah tur ropui ber tuk a nih lai khan khawvel chhandamtu nu chu naupang ang chauh a la ni tihna a ni. Hei hi thil intawng fuh palh mai mai a ni hauh lo a, Pathian hnathawh dan hriat thar lehna a ni. Thil ropui tak ti turin mi ropui leh milian a thlang lo a ni. Mari kum zat hi a mak viau a nih chuan Isua pian ni hi a mak lehzual mai thei a ni. Isua pian ni chiah hi Bible-in min hrilh lo a, a nih chuan engatinge December ni 25 hi a ni kan tih tlatna chhan? Tin, a kum kan sawi lang leh ngai si lo va, hei hi thil mak tak chu a ni. A chhan chu Bible chuan Isua pian ni leh thla a sawi lang lo a, kan hriat chhun chu Bethlehem-a thil thleng a ni. Kaisaran census nei tura thuchhuah a siam khan Mari leh Joseph-a te chuan Nazareth an chhuahsan a, chu an khual zinna chuan Mika hrilh lawkna a ti hlawhtling a, Messiah chu Bethlehem-a a pian tur thu a ni. Mahse, Isua pian ni tak hi Bible-in min hrilh lo mahse, Marin nau a neih hun tur hriat theihna tur thil a awm a, pakhatna chu Rome-in chhiarpui an neih kha a ni. Rom lalram khan thlachhik khawvawt lutuk a haw khawm turin a mipuite thu a pek a rinawm lo a, ruah sur leh khawvawt chuan zin kawng a ti hreumin a hlauhawm a, favang emaw nipui lai chu a nawm hun lai ber tur a ni. Bible a kan hmuh dan chuan Isua pian lai khan beram vengtute khan an beram te chu ramah riakin an veng a, chuvang chuan thlasik lai a nih a rinawm loh bawk a ni. Thlasikah chuan Berampute chuan riak chhuakin an beram te an veng ngai lo a, khawlum lai chauhin chutiang chuan ti thin. Tin, Isua pian kum AD pakhatna nia kan lo hriat thin pawh hi a dik chiah lo niin a lang a, a chhan chu Mathaia chuan Isua kha Lal Heroda hun laia piang a nih thu a sawi a. History chuan Lal Heroda kha kum BC palina a thi tiin a nem nghet a ni. Chuti a nih chuan Isua kha kan lo hriat thin aiin kum li talin a piang hma tihna a ni a, a lo berah BC parukna leh palina inkar bawk te kut hman lai September leh October thla vel a piang a ni. Pangana, Mari khan a tir atangin hrehawm a tawrh tur thu hrilh lawkna kha a hria. Bethlehem-a Isua a pian atangin ni 40 a liam a, Mari leh Josefa te chuan naute thar hlan turin Jerusalem an kal a. Hei hi Pathian hmangaihtu Juda hnam nu leh pa ten hnam kalphung anga an lo neih thin a ni a, Temple chu mipui tan tawngtaina atan leh inhlanna atan a ding reng a ni. Mipui tam tak kar atang chuan pa pakhat hi an lam panin a rawn kal a, chu pa chu hmel kul muk tak, ngaihtuahna sawr bing tih hriat em em mai, Pathian leh a sakhua a za em vanga Jerusalem mi zawng zawngin an hriat kum upa tawh tak Sumeona a ni. Thlarau Thianghlimin a lo tiam tawh a, a mit ngei a chhandamtu a hmuh hma chu a thi lo ang. Naute a hmuh chuan Sumeona mitmeng chu a eng chhuak nghal a, naute Isua chu pawmin hlim takin Pathian hnenah lawmthu sawiin hrilhlawkna ropui tak a sawi chhuak bawk a. Zentelte hnena i eng tilang tur leh i mi Israelte ropuina tur chu a ti a. Hemi hrethiam tur chuan Zentel tih awmzia kan hriat a ngai a, Israel mi ni lo tawh phawt chu Zentel kan ni. Chuti a nih chuan Sumeona khan Isua chu khawvel pum tan eng a nih tur thu a sawi a ni. Josefa leh Mari te chuan mak an ti em em a, an fapa Ranin a piang chutia khawvel eng ni tura a han puang ta mai chu mak an ti a ni. An thinlung chu lawmna in a khat liam a, mahse Sumeona awm dan chu a inthlak thut a, a hmel chu a khun khan ta hle a, tihian a vo khan a. Ngai rawh Israel zinga mi tam tak tluk chhiat nan leh dinchhuah nan he naute hi ruat a ni, chhinchhiahna an hnial luai luai tura chu. Chu thuchah chu a fiahin a chiang hle a, Isua chuan remna leh muanna awlsam tak a rawn thlen dawn lo a ni. Khawvela a lo awm chuan mi zawng zawng chu lam tang nei vek turin a nawr ang a, inthliar hranna nasa tak awmin mi zawng zawngin amah chu an pawm lo ang. Tichuan, Sumeona chuan Mari chu chiang takin a en a, chutih lai chuan Mari tan chuan khawvel chu a tawp ta emaw tih mai tur hi a ni a. A mit a en chungin ti hian a sawi a, Nang pawh ngun hnam a chhun angin i thin a la na ang, mi tam tak rilru chhungril tih lan a ni dawn si a. A tirah chuan Mari chuan a hrethiam mai lo a, taksanna tawrhna lam a ni lo a, chu aia nasa zawk chu a ni. Chutih lai tak chuan nu a ni ang a, nasa taka a hlimna chu lungngaihna hlimthla chuan a rawn pawlh nu a. Hlauhawm emaw harsatna lo thleng tur anga hriatna a nei a, khawvel chhandamtu hringtu nu nih chu van lam chawimawina chauh ni lovin natna leh tawrhna kawng zawhna a ni tih a hrethiam a, a thinlung chu a fapa nen inzawmin a fapa tawrhna apiang chuan a chhunna zel dawn a ni. He tawrhna tur hrilhlawkna hi Bible-in a lo sawi tawh nen a inrem thlap a, Zawlnei Isaia chuan ti hian a sawi a. Lungngai thei mi leh na thei mi a ni a. Fapa chungchang sawi lawk tawh chu a nu hmaah chhawp chu a ni a. Mahse Mari chuan Bethlehem a Beram pute thusawi a lo ngaihthlak tawh ang tho khan engmah a sawi sel lo a, tin, a rilru hrehawmna leh natna te chu tu hnenah mah a sawi chhuak lo. Chuti a hnekin chanchin tha Luka ziak kan chhiar chuan Mari chuan chung chu a vawng reng a, a ngaihtuah neuh neuh thin a. Hei hi Mari thuruk ropui tak pakhat chu a ni ngei ang, ngawi renga nasa taka tawrhna chu. Chumi nia Temple-a an kal atang chuan Mari nun chu kumkhua atan a inthlak danglam a, hlim taka Isua nui te, Nazareth-a infiam te, mipa a ni ang a, a thusawi tinreng te chuan Sumeona vaukhana thu thangkhawk chu a keng tel ang a. A ke cheh tinah te chuan ngun hnam hmuh theih loh hlimthla chuan a zui zel ang a, hei hi Mari lungngaihna thuah sarih zinga a hmasa ber niin a tawrhna inchher chhuan zawng zawng te chuan Kraws bulah a vawr tawp an thleng ang. A nunna leh a fapa chu hmangaihna thianghlim ber mai ni lovin lungngaihna nasa berin a thlun zawm a ni. Parukna, Mari khan fa dang a nei em? Mak tak maiin zawhna tawi te, mawl mang tak leh tlang tak siin mi thianghlim Mari chu a hual vel a, chu zawhna chu fa dang a nei em? Bible hian chhanna dik tak a pe niin a lang. Isua unaute chu chiang takin a sawi a, vawi khat mai sawi lovin vawi tam tak entir nan Isua chu An khua Nazareth-a awm lai chuan ti hian kan hmu a. Hei hi mistiri fapa kha a ni lo vem ni? A nu pawh Mari kha a ni lo vem ni? A unaute pawh Jakob-a te, Josefa te, Simona te, Juda te kha an ni lo vem ni? Bible chuan an hming pawh min hrilh a, anni chu an khaw mite chuan an hria a, a chhungkua te an ni. Chanchin tha Johana ziakah chuan a unaute pawh chuan amah an ring si lo. Hei hian ngaihruatna thil awm an ni lo tih a lantir a, mihring tak tak, mahni i rawm chhuak a, Isua chungchanga rinhlelhna nei thei an ni tlat si a ni. Hei hi Bible-in a sawi lang a nih si chuan engatinge Kohhran hian Mari chu a thianghlim reng a ni tih hi kum zabi kha leh chen kha min lo zirtir le? Bible thu hi a inkalh em ni? Chu thuruk chu hai lan kan tum dawn a ni. A pawimawh lai ber chu thumal pakhat, unaupa tih hi a ni. Isua leh a miten inbiakna atana tawng an hman thin chu Aramaic leh Hebrai tawng a ni a, chu tawngah chuan cousin tih emaw nephew tih hi a hran pahin a awm lo a, chhungkhat laina hnai sawina atan ak tih an hmang thin a, brother, cousin, uncle emaw nephew sawina a ni. Chumi tilang chiang deuhtu thil pakhat chu Abrahama khan Lota chu a unaupa, brother, angin a sawi a ni. Mahse, a chanchin chiang taka kan chhiar chuan Lota chu a nephew a ni. Nephew tih chu unaute fa emaw, nupui unaute fa sawina a ni a. Bible-in Isua unaupa te a sawi hian Marin fa dang a nei tihna a ni kher lo a, a cousin emaw, a laina hnaite an nih hmel zawk a ni. Chuai a chiang zawk chu a awm a, Isua nuna hun lungchhiat thlak leh harsat lai bera thil thleng a ni a. Isua chu Kraws-ah thi mai turin a awm a, chuta tang chuan A nu Mari leh a zirtir zinga mi Johana chu a rawn en a, tichuan a nu chu enin, Hmeichhia en teh, i fapa kha, tiin a sawi a. Johana chu en lehin, I nu kha en teh, a ti a. A thusawi hi han ngaihtuah ta ila, chutiang hun laia an dan leh tih dan phungah chuan hmeichhia an lo hmeithai chuan an fapa te chu enkawltu leh hualhimtu atan an mamawh thin. Mari khan fapa dang lo nei ta se chuan engvangin nge a chhungkhat pawh ni lo Johana hnenah a hlan ang? Fapa dang a neih loh vangin Mari chu amah chauhna khasa dawn a, fapa dang amah venga enkawltu tur a nei lo tihna a ni. A fate an nih si loh chuan Jakoba te, Josefa te, Simona te, Juda te chu tu fate nge ni ang? Hmanlai chanchin zirna chuan chhanna pahnih min pe a. Kohhran hmasa lama zir bing mi Saint Jerome-a chuan Isua cousin te an ni tiin a lo chak pui tawh a. Mari dang Cross bula ding ve tho Clopas-a nupui fapa te an nih a ring a ni. A chhanna pahnihna chu James-a chanchin tha atangin a ni a, a hmaa kan sawi tawh angin Joseph-a Mari pasal kha Mari aiin a upa daih zawk a, Mari nen an inneih hma khan nupui dang a lo nei tawh a, fate pawh a lo nei tawh a ni. Heta tanga a han thlir chuan Isua unaupa tih an sawi chu Joseph-a fa hmasa te an ni tihna a ni thei a ni. Mahse a tawpah chuan heng ngaihdan pahnih zingah hian Khawi nge dik zawk tih chu a pawimawh ber a ni lo a, a pawimawh ber chu Bible-ah hian Marin fa dang a neih thu ziah lanna a awm lo a ni. Chu mai bakah Kristian hmasa ber ber te khan Mari chu Pathian hnenah a inhlan pumhlum tih chhinchhiah nan a dam chhungin a thianghlim reng a ni tiin an ring a ni. Hengte atang hian Mari khan A nun pumpui chu Pathian hnenah hlanin Pathianin tih tur a tuksak chu tha takin a hlen chhuak a, a thianghlimna pawh a vawng tha tlat a ni tih kan hre thei a ni. Pasarihna, Mari khan thuruk reng reng chu a vawng tha tlat a ni. Bible atanga a chanchin kan hriat atang tein Marin a thinlunga Pathian thuruk a vawn that zia kan hria a, mi tawng tui tam lo tak a ni tih a hriat a, a sawi chhuakin midang a hril kual dun dun ngai lo a ni. Bethlehem-a Isua a lo pian khan Beram pu te chu an rawn thleng a, nausen chanchin vantirhkoh hnen atanga an hriat thu an sawi a, mi zawng zawng chuan mak an ti a, An sawi luai luai a, Mari chu mi danglam tak a ni. Bible chuan ti hian a sawi a. Mari chuan chung chu a vawng reng a, a ngaihtuah neuh neuh thin a. Uluk takin Berampu te thusawi chu a ngaithla mai ni lovin thil thlen dan chu uluk taka ngaihtuahin hriatthiam a tum a, mite hnena thil dar lovin rohlu tak ang maiin a vawng tha zawk a ni. Ama tan chauh a hrilh lawkna ngun hnam a chhun angin a thin a la nat tur thu Sumeona'n a sawi pawh khan Mari chuan zawhna engmah a zawt lo a, chu vaukhanna thu amah a awm reng tur chu a thinlung chhungrilah a vawng a. Kum a liam a, kum 12 a niin Isua chu Jerusalem khawpuiah a bo a, Marin Temple a hmu a, zirtirtuten an lo hual thap a, Bible chuan heti hian a sawi leh a, Tin, a nu chuan chung thu zawng zawng chu a rilruah a vawng reng a. A fapa nun hman dan tur chu mi tuin emaw an ruahman lawk satliah mai mai ang a ni lo a, Pathian ruahman lawk vek a ni tih a hrethiam than a, mak a ti lehzual a, a hriatna a lo vawn that tlat te chu rinna thil tiah a lo chang ta a ni. Kanaan khua inneihnaah khan Mari chuan uain chuan a daih dawn lo tih hriain Isua bulah tanpuina dil turin a kal vat a. Isua'n rawngbawlna a la tan lo chung pawhin Mari chuan chhiahhlawhte hnenah, In hnena a sawi apiang chu ti zel rawh u, a ti a. A fapa chu tu nge a nih chiah tih a lo hre lawk daih tawh a ni. A ruka thil tih theihna a neih, midangin an la hmuh leh hriat ve hauh loh chu a hria a ni. A nuin a rin em avang chuan a hmasa ber atan thil mak a ti ta a. Heti zawng hian han ngaihtuah ta ila, Isua'n ama chanchin leh hrilhlawkna hmanga a thil zirtirte tirhkohten an hriatthiam loh khan Mari chuan engkim a lo hrethiam vek tawh a ni. Vantirhkoh thusawi te, Sumeona vawkhana te, Isua naupan lai atanga engkim a lo hmuh leh hriat tawh te chu a vawng reng a, a ngawih theihna chu ro dah khawmna thingrem miten an hriat ve loh thu taka hnawh kha ang mai a hlu a ni. A tawpah chuan nilung ngaihthlak ber mai chu a rawn thleng ta a. Isua chu thiam loh chantir niin Kraws chu a pu a, Mari pawh a awm ve a. Isua rualin Golgotha lam panin a kal ve a, a ke pen tin te chu zuiin thing rihna in a fapa a uai thlu lai te, thisen tam tak chhuak leh a hmel danglam vek te chu a thlir a. Chutah tak chuan hmana Sumeona hrilhlawkna kha rapthlak takin a lo thleng ta a ni. A thinlung na taka fe chhuntu chu thir a ni hauh lo a, a tih tur a hma chhawp ti hlawhtling tura a fapa thi lai lungchhe vankaia a thlirna chuan a chhunna zawk a ni. Mari chu a thi lai hmutu mai a ni lo va, a dam lai hmel hmu hnuhnung bertu leh Kraws atanga thusawi hretu hnuhnung ber a ni bawk. Kraws bul atanga mi tam zawk an kalsawn hnuah chuan Mari chu Johana bulah a awm a, chu hmunah chu darkarah chuan a tawp nan Mari chu a hlan a. Khawvel mihring chhungkua zawng zawng te aiawhin Johana hnenah nu atan a hlan a, Hmeichhia, i fapa ka en teh. Mari chuan engkim a hrethiam a, a hranpa a hrilhfiahna a mamawh lo a ni. Thlan thlengin Isua ruang chu zui ve a, thlana an char hnan hmaa ruang bawh chunga hmangaihna thuk tak lantirtu hnuhnung ber a ni bawk. Mahse, chutah chuan a tawp mai lo va, thaw lehna a rawn awm a. Chanchin tha chuan Isua chu a zirtirte leh Mari Magdalene hnena a inlar thu min hrilh a. Mahse, a nu hnena a inlar thu erawh tih rik a ni lo. A tana tuar nasa bertu chu a thaw lehna kaltlanga tih lawm a ni lo em ni ang? Kum zabi hmasa lam atang tawhin Kristian hmasa te pawhin Isua chu a nu hnenah a inlar hmasak ber thu an sawi ngai lo a, tin, chanchin tha bu-ah pawh ziah lan a ni lo. Nimahse, Isua thawh lehna chu a nu lungngai em em a awm tilawmtu atan tih a ni lo ang tih chu rin harsa tak a ni. Mari khan a thinlung chhungrilah an inhmuh leh chungchang chu thuruk angin a vawng leh pawh a ni thei. Hengte vang hian mi tam tak chuan Mari chu thuruk vawngtu a ni an ti a, a ni anga Pathian thuruk vawng him thei hi tumah an awm lo a ni. Pariatna, Bible-a a hming lanna hnuhnung ber. Isua vana lawn hnu chuan a zirtirte chu Jerusalem lam panin an kal a, thawm a reh hle a, amah a awm tawh lo vang chuan lungngaihna leh hlauhna in a tuam hlawm a. Romin thil sual tak ti ang mai a zirtirtu an thleng bet lai kha an hmu a, a dawtah chuan anmahni pawh an ni ve mai thei. Vana a lawn hmain Isua'n chiang takin thu a pe a, Chung lam atanga thil tih theihna thuam in nih hma loh chuan khawpuiah hian awm reng ang che u a ti a. A thu chu zawmin Olive tlang atangin Jerusalem lam panin an kal a, Lalpa zanriah an kilna pindan chung lamah chhoin uluk takin kawngka an kal a, hlauhna in a bih ruk tir a, mahse rinna chuan a phuar khawm hlawm a. An awm leh zel dan tur an hriat loh lai tak chuan an thil tih theih chhun pakhat an ti a. An tawngtai a, chhun leh zanin mittui nen, beiseina leh hlauhna nen Isua thutiam hre reng chungin an auin an tawngtai a. Tin, tirhkohte thiltihah chuan Bible pumpuia Mari hming lanna hnuhnung ber kan hmu a. An zah chuan hmeichhiate leh Isua nu Mari leh Isua unaute nen lungrual takin an tawngtai ho thin a. He Bible chang hi a ropui hle a, Mari, Isua nu chu Kohhran thar a lo pian chhuah lai takin midang chunga leng ang ni lovin midang ang thoin an kiangah ngei chuan a tawngtai ve tih kan hmu a. Hemi hnu lamah hi chuan Mari hming chu Bible-ah a lang tawh lo a, enge a tih zui tak, engtin nge a theih, hei hi thuruk ropui tak a ni. Pakuana, engtin nge Mari a thih? Bible chuan Mari thih thu a sawi lang lo a, Kristian hmasa ber te khan an khel nasa thin hle a ni. Khatianga mi danglam bik kha mawl mang takin a thih an ring thei tlat lo a ni. Chu thu hriat chakna chuan ra rawn chhuahin Dawm Mission an tih chu a rawn piang chhuak a, an ngaihdan chu A fapa kut ngei a rawn harh leh turin a muhil an ti a ni. Hemi chungchang kan hriat theihna chu Apocryphal writing a mi Transitus Mariae atangin a ni a, Bible a mi a ni lo a, kum zabi hmasa lama an rinna hriat theihna tukverh min hawn sak a ni. Chuta an ziah lan dan chu a dangdai hle a, an ziah dan chuan. Vantirhkohin a rawn thlawh atangin a intan a, Vantirhkohin Mari chu khawvela a hun tawp a hnai tawh a, vanah lak chhoh thuai a nih tur thu a hrilh a. Mari chuan rilru hrehawmna leh hlauhna pawh nei lovin thil pakhat a dil a, chanchin tha a hrilh a, khawvel hmun hrang hranga kal darh tirhkoh te chu vawikhat hmuh leh dil a ni. Tichuan, thil mak tak mai a rawn thleng a, Thlarau Thianghlim thlifim chuan tirhkoh te chu Jerusalem-a Mari in lian vak loah chuan a rawn hruai khawm a. An rawn thlen chuan Thlaraua an nu Mari chu an din hual a, chutih lai chuan a nu Thlarau dawngsawng turin Isua chu van atangin a lo chhuk a, van tirhkoh thahnem takin an hual thup a, Gethsemane-a lungrema thlan an siamah chuan Mari chu an zalh a, chutah chuan a chanchin chu a tawp mai lo. Thawma chu ni thum hnuah a rawn thleng ve a, a hmuh phawt lo a awih ngai lo. Tirhkoh Thawma chuan a lamang tha loh vanga lunghnur tak chungin a tawpna atan Mari hmel hmuh theih nan thlan chu hawng leh turin a ngen chiam a. Tirhkoh te chuan an rem ti a, thlan kharna Lung lian tak an han lum chhawn chuan boruak chu van rim rim tui em em chuan a rawn luh a, tumah reng reng an lo awm lo. Lung chhuat phah chu lily leh rose par thar lam takin a lo bo khat a, thlan chu a ruak a ni. Kristian rinna chuan chu chhinchhiahna chu a hrethiam nghal a, a ruang tawhin a fapa a tihrehawm tur chu Pathianin a hmuh phal lo a, Psalm sawmparukna hrilh lawkna a thleng dik a, I mi thianghlim hi tawiralna hmuh i phal dawn hek lo. A taksa chu vanah lak chho a ni a, he rinna hi nasa takin a darh nghal a, tichuan kum zabi pangana lai khan Jerusalem-a kohhrante chuan Dawm Mission lawmna ruai an lo theh tawh a. Kum zabi dawt lehah chuan Emperor Mori chuan Kristian te tan Dormison lawmna ni tur atan August ni 15 a ruat a, hei hi khawthlang lamah chuan Assumption of Mary tia vuah a ni thung. Kum 1950 ah Pope Pius the Twelfth chuan chu rinna chu dogma tan a puang ta a ni. Khawvela a hringnun hmang zo tawh Mari chu vanramah a taksa leh thlarau chu lakin a awm nia rin leh pawm a ni. Dogma tih chu rinna chungchangah sakhaw hotuten a dik an tih chu a dik emaw dik lo emaw finfiahna awm lo mahse sawisel map lovin pawm mawl ve tawp mai tur a ni. Chumi sawisel apiang chu Misual an ni mai. Mahse chu dogma chuan Mari kha a thi ngei em tih zawhna chu a ti chiang chuang lo a ni. Sawmna, Mari kha thupuan buah a lang leh em ni? Thupuan bung sawm pahnihna chuan ti hian a sawi a, Vanah chhinchhiahna thil mak tak, hmeichhia ni a inthuam, a ke hnuaia thla awm, arsi 12 chuang Chawimawina lukhum khum a lo lang a, nau a pai a, a vei a, a rum a rum a. He hmeichhia van lam mi nuam tak hi tunge a ni ang? He hmeichhia hi sawi dan hrang hrang a awm a, mi tam tak chuan Israel chhinchhiahna niin an sawi a, thenkhatin Kohhran an ti a, mi thianghlim Mari nia sawi an awm bawk a, a hriat theihna pakhat chu a fa chu a ni. Ziaka lan dan chuan naute chu mipa a ni a. Zintel te chunga thir tianga rorel tur fapa a hring a, a fa chu Pathian leh Lal thutthleng hmaah chuan lak chhoh a ni ta a. Bible kan hmuh dan chuan thil pakhat chiah mil thei a nei a, chu chu Isua a ni an ti tlat mai. Naute chu Isua a nih chuan chu hmeichhia chu Mari lo chu a ni thei lo a ni. Mahse hei hi chanchin tha a kan hmuh inngaitlawm leh ngawi chawi tak Mari kha chu a ni thei lo tlat niin a lang a, hei hi chu cosmic figure van lalnu a ni. A lallukhuma arsi 12 te chu chhinchhiahna hai thei rual lo a ni a, chungte chuan Israel hnam 12 a entir a, chutih rualin tirhkoh 12 te a entir bawk. Tawi fel takin han sawi dawn ta ila. Thuthlung hlui leh thuthlung thara Pathian mite zawng zawng tan nu a ni tih inlarna chuan a lantir niin an sawi a. Inlarnaah chuan Dragon sen lian tak a lo lang a, chu chu naute a lo pian ve leh a ei zawh nghal mai inpeih reng a awm Setana a ni. Tha tuma Lal Herodan Isua a zawn chungchang a rawn lan nawn leh na a ni. Mahse, a chhanna kan hre tawh nia kan ngaih laiin. A inher danglam leh tlat lawi si a, hmeichhia chu tuma awm lohna ram ruaka kal a chutah chuan Pathianin ni sangkhat zahnih sawmruk lai a veng a ni. Hei hian mi tam tak mak tih a hlawh a, Mari kha vana lak chhoh ni a ngaih a ni a, chuti a nih chuan engvanga thla leh ram ruaka kal bo daih nge a ni ang? He hmeichhia hian vawi khat lanna ah a rualin thil pahnih a pho lang tih chu hnial kalna awm lova Kristian tam tak te rin dan a ni a. Mimal chungchangah chuan Mari, Isua nu a ni a, a dang lehah chuan Kohhran a ni a, hun kal tawh a tih duh dahna tinreng tuar tawh Pathian kutin a venhim tlat te a entir bawk. A chhahna atan chuan a khawiamah hi thlan tur bik a awm lova, hmeichhia chu A pahnih hian a ni kawp ve ve a ni. Thupuan bu chuan Mari hming a tar lang lo va, nimahse, hmeichhia naute pawm Dagon-in a ve lai chu a pho lang a, chuvang chuan Mari chanchin chu Jerusalem-ah a tawp mai lo va ni tih chu mi tam tak rin dan a ni. Khati kha ni sela kan ngaihdan leh lo hriat dan te comment lamah kan sawi zui dawn nia.